Isua Krista ming chibai ka buk vek a cheu. A chungah khan ka lo thil theihnghilh daih cheu a, email in ka rawn aw an lo hmu e, a lawmawm e. Aw, an lo fel fel hle mai an ti ringawt ila. Vawinia hei World Mission Sunday hrelo kan lo awm takin vawiini World Mission Sunday a ni a, Kohhran ten upa ten ro an rel a, tianga chanvo min pe hi ka lawm hle a ni. Hei Pastor hian min fiam a, hei Pastor nenin bial kan fang a state dangah nizanah pawh ka sawi tawh a, tunlai chu thu ka sawi nasa ve viau in ka inhria a, khan zuk kalna velah pawh Pastor in tunlai chu inti event riau mai min tia a, nizanah pawh thlamuana thu chah ka sawi a nia, zailam vawinia pawh ka sawi leh a nia, Pathian hian ka hnenah thu kan hnenah te pawh thu a sawi ve thin a, vawinia pawh hianin World Mission Sunday rawn chhuah dan pui pui kha chu sawi ka tum lo a, amaherawh chu World Mission Sunday hi 1126 atang khan hian rawn hmang tan a, Pope Precious a khan a rawn ti chhuak a ni tih kha ni mai sela. Kan thupuia kan kal anga vawinia kan thupui tur chu hei MCI thil tum te tih zingah khan innei theuh ka ring a, a hmasa ber chanchin tha hril tih kha A vawinia chuan rawn sawi ka tum dawn a ni. Kan inngahna tur chu Johana, John, Johna zawk a mi bung khat chang hnih lo chhiar ang. Thola Nenevi khua khawpui ropui takah chuan kal la. A chung thu tlang au pui rawh. An suahsualna chu ka hmaah a lo thleng chho ta si a, tiin. Chuan hetah Mathaia, Chanchin Tha Mathaia ziak bung 28 chang 60 20 lar tak mai ka rawn chhiar ang e. Nimahsela zirtir 11 te chu Galilee ramah Isuan Tlang a ruat sakah chuan an kal a. Tin amah an hmuh chuan chibai an buk a thenkhat erawh chuan an ring hlel a. Tichuan Isua chu an hnenah lo kal a, anni ho chu a bia a lei leh van a thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chui chuan kal ula hnam tina chan hnam tina mi zirtirah te siam ula Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula. Thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u. Tiin ngai teh u kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Kan Bible chang chhiar tel pan kan zat ang mam in sawmsak rawh se. Pathian hian a tanpuina dilin i lo tawngtai ang u. Awlpa vawinia hian i chhiahhlawh kal tlang hian i thu rawn puang chhuak leh ang che. Vawinia Awpai thu chah kan sawina hah hian min tibuai theitu sual Setana thawh zawng zawng chu tho leh Isua Krista mingin ka do dal e. Awlpai duh loh zawng te, thil tul lo te ka sawi loin turin ka lei leh ka ka min veng him sak ang che. Vawinia hian nang chauh lo ropui ang che. Chung zawng zawng chu tho leh Isua Krista mingin hian ka rawn dil e. Amen. Umm. Le kan sawi mawp mawp mai dawn a ni. A hmasa berin World Mission Sunday a ni a, mission chu a nge ni tih kha han zir za ho tum ila, mission chu a nge ni? Johana bung khat chang nia chuan mission chu saw sap tawngin ka rawn dah, Mizo tawngin ka lo dah ta lo a nih hi, ka rawn chhiar thap nge Mizoin. Tin Isuan an hnenah, In chungah thlamuanna awm rawh se, Pa in kei mi tir ang bawkin ka tirh che u hi, a ti. In chungah thlamuan Pa in mi tir angin ka tirh che u hi, a ti a. Hei mission tawngkam reh reh hi sap tawng a ni a, kan hriat vek a rinawm a. Mission hi Bible ah a tawngkam chiah hi kan hmu lo a ni. Hei tehkhinna angah engtin nge ka rawn tehkhin ang tih chuan hei Trinity te pawh hi kan ring a, mahse engin Trinity tih tawngkam tak hi Bible ah kan hmu lo a ni. Amaherawh chu Bible kan han chhiarin Pathian inpuanna kan han enin kan hmu kan hmu a, aw Pathian pakhata minung pathum a awm ni tih hi Pathian inpuanna atang kan hmu ni. Chung tiang bawkin mission tih hi a tawngkam hi a word a hi a thumala hi hmu lo mah ila i kan hre tho a ni. Bible atangin. Chu chu engtinge kan tih tih chuan mission chu tuna ka rawn chhiar ang khan kei Pa in kei mi tir ang bawkin ka tir che u hi. A intanna chu Pathian a ni. A intanna chu Pathian a ni. Chu Pathian hna chu rawn ti turin Lal Isua ka he khawvelah a rawn kal a, chu hna chu keini pawn a kan tih tur chu a ni. Chu chu mission a ni a. Chuanin a sap tawng tak chuan God mission has our church, Pathian mission chuan kan kohhran a nei a ni tih kha ni sela. Chuan mission tih hi a sap tawng machina ka rawn chhiar tak ho kha sapin ka rawn dah a, kan chhiar tawh lo mai anga. Mission tih hi Latin tawng atanga rawn kal a nia, meteri tih atanga rawn chhuak a ni a. A awmzia chu mi tu emaw tih tur bik nei a, tirh chhuah tihna a ni. Chuanin chanchin tha hril hna hi Pathian hna a ni. Chanchin tha hril dai ka rawn sawi nawn liang. Chanchin tha hril hna hi Pathian hna a ni a, kan chuan a innghahna pawh hi Pathian hmangaihna a ni. A innghahna pawh hi Pathian hmangaihna a ni. A fiahna chu Johana bung thum chang 60 ah khanin Pathianin khawvel hi a hmangaih em em a, chumi chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh an ring apiang an boral lova, chatuah nun nan neih zawk nan chu chu a innghahna a ni. Tumah an boral lohna turin tih kha a ni a. Chuvangin mission chu kan tih ngei ngei tur a ni. Chuanin Luka bung a nih chuan Lal Isua chuanin Pathian hna chu, Pathian mission chu rawn ti hlawhtling turin he khawvelah a rawn kal a. A nih chuanin Lal Isua mission chu ange, Lal Isuana tih tum chu ange kan tih chuan chanchin tha Luka ziak bungli chang 60 19 khan a rawn sawi fiah viauin ka hria. Sangha sapin ka rawn dah, amaherawh chu Mizoin ka rawn chhiar ang. Tin, a seilenna khua Nazareth chu a thleng a, tin chawlhni a a tih dan pangaiin inkhawmna inah a lut a. Chhiar turin a ding a, tin Zawlnei Isaia lehkhabu chu a hnenah an pe a, tin lehkhabu zial chu a phelh a, he thuziakna lai hi a chhiar a, riangvaite hnenah Chanchin tha hril tura min ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan salte hnena chhuahna thu leh mitdelte hnena mitvar neih lehna thu sawi tur te, tihdunah tuar te, chhuah tirna tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur tein mi tir a ni. Chu chu Lal Isua lo kal chhan a ni a, chu chu he kohhran din chhan pawh hi a ni, chanchin tha hril hi. Chu chu kan tih ngei ngei tur a ni tih kha ni sela. Chuanin hei senior oi senior exam kan buaipui mek a, nakin kan lo la sem chhuak lo a, anmahni senior pawn an la chhiar lo va. Senior exam ka buaipui a, chutah chuanin senior zir zir nu leh pa te in lo awm chuan an exam zawhna te kha lo chhiar sak ula. A pahnihna ah khanin he hemi ti hian zawhna kan rawn dah a. Kohhran dinchan leh hnapui ber kha a nge ni? tiin zawhna kan lo siam a. A chhanna kan dah chu, Kohhran dinchan leh hnapui ber chu khawvela chhandamna chanchin tha puan darh zel hi a ni. Chu chu kan dinchan chu a ni. Chu chu kan hnapui ber a ni, chanchin tha hril hi tih kha ni sela. Chuanin Machinah khan Zona chanchin ka rawn chhiar a, Zona, Zona kan hriat hi chuanin kan rilru a rawn lang nghal chu nghapui kha kan rilru a rawn lang nghal a ni a. Zona hnenah khan tho la, Nenevi khua khaw ropui takah chuan kal la, a chung thu tlang aupui rawh. An sualna chu ka hmaah a lo thleng chho ta si a tiin. Zona hnenah khan Pathian thu a rawn hrilh a, a rawn thleng a. Zona chuan chu chu a sawi a sawi chhuah ngai a ni. Amaherawh chu Nenevi khua kan en hianin Nenevi khua kan en hianin Nenevi hi Assyrian ho awmna a ni a. Assyrian ho awmna a ni a, i ringlotute an ni, hnam dang mi an ni. Chuanin an chak lai tak a lo ni a, Assyrian ho hi BC zawna hun lai hi han chhutin BC 700 bawl vel a ni te an tiang mithiamte ngaihdan a inang lo va. Amaherawhchu. Chung hunah chuanin Assyrian ho khanin an ti duh dah thin ni Israel fate kha an ti duh dah thin a, hei hi British Museum a awm a ni a, Israel fate Assyrian ho in sala an hruai lai te a ni. A thlalak dangah phei chuanin Israel fate kha an taksa hi ti hianin hmawlhin a tah a hnuai tang hian an thil kang a, hetah sang deuh an khai kang a, chung tiang chu a tlar a tihian an dah tlar tuar mai a tikhanin Israel fate kha an hnei sa thin a ni. Israel fate chungah khan an sual em em mai a, Assyrian ho kha an chak si a. Mahse, chung ho hnenah chuan, Zona hnenah chuan chan thu a rawn thleng Pathian thu. An hnenah chuan an boral lo turin chanchin tha va va sawi rawh, an sual zia va hriat tir rawh a ti. Zona'n a hril paih lo pawh hi awm ve tho, a hua ni kha mite kha. A haw ngawih ngawih a ni. Keini pawh ni sela mit ang hlai a Pathian thu va hrilh rawh va ti la. Silai min pe se he lamah Pathian thu hrilh chance min pe se khawmi nge kan tih zawk ang? Kan kap hlum dawn nge chanchin tha kan hrilh dawn nge kan hrilh phawt a kan kap hlum dawn? Zawhna awm thei ni. Zana pawh hian a paih bik lo a ni. Heng ho nena va kal chanchin tha va hrilh hi a paih bik lo, a mawh miah lo. Amaherawhchu Pathian thu chu hnenah rawn thleng tlat a. Mahse Pathian tih lo ang chuan kalsan a tum a, a tlan tlan chhiat a tum a. Mahse a chanchin kan hriat theuh tawh angin Pathian thu a hnena rawn thleng a hrilh loh khanin Zona khan a hlawkpui reng reng lo. A kianga mite pawh an hlawkpui lova, hrilh lo phei sela chu Assyrian mi ho zawng zawng kha an boral vek dawn a ni. Chuvangin Kohhran te pawh hianin chanchin tha hril hna hi kan hna a ni a, chu chu kan hril lo chuan kan hlawkpui vak dawn lo a ni tih kha ni sela. Chuan Zona chungchangah hian ka rilruah pakhat a lo awm hle a, enge kan tih chuan heti laiah hianin thuthlung hlui a ni a, Pathian khanin Israel fate ni lo hnam dang ho pawh kha chhandam a duh ni tih a lo lang a ni tah hian. Zawhna min zawh tam tak vawiin hian sawi lan ka duh pakhat a awm a. U Bawl emaw Pastor Bawl, Pathian hi a va fair lo ve an ti thin. Pathian hi a va fair lo ve. Kei te chu Kristian chhungkua kan piang a, hei kei pawh Kristian chhungkua ka piang a, ka pu pastor a nia, hei tikhan an tin ting emaw ni, kan lo piang thar ve a ni. Mahse an nio te chu Kristian chhungkua an piang lo va, Muslim ah te emaw Pathian awm loh ring ah te an lo piang a, Buddhist ah te an lo piang a tikhan Buddhist an ni ta a, a va fair lo ve, Pathian hi a va fair lo ve an ti thin. Mahse ngai hi hrilh cheu ka duh, Pathian hi a fair. Psalm number pasarih chang 11 ah chuan Pathian chu rorel tu fel tak a ni a ti a. Pathian hi a fair a ni. Ka rawn sawi zel ang engtin nge a fair tih. Pathian hi a va fair lo ve tih theih kan ti thei lo hrim hrim. Engvang nge chuan thalaite hnenah pawh vawikhat chu ka sawi tawhin ka hria. Pathian rorel dan zawng zawng hi hre vek ila a tan tir atanga tawp thleng a tawp thleng hi hre vek ila chu kha a rorel danah khan i rorel dan hi a fair lo tiin Pathian hnenah hian kan chhuah chhal thei a ni. Amaherawhchu chu Pathian hi a va fair lo ve tia kan sawi thei loh chhan chu Pathian rorel dan zawng zawng hi kan hre vek lo a ni. Hrethiam tiraw? Pathian rorel dan zawng zawng kan hriat vek lo vangin Pathian hi a va fair lo ve kan ti thei lo. Pathian hi thuthlung hluiah pawh khan hnam dang zingah a inpuang nasa tih kan hria. Assyrian ho pawh hian Pathian thu an hriat theihin turin zawn a hmangin Pathian hi a inpuang a ni an hnenah. Pathian hi an ring chhunzawm ta zel em? History kan en chuan an ring chhunzawm ta zel lo a ni. Anni ho lo hnenah chauh pawhin Pathian hi a inpuang fo a ni. Faro hnenah khan Abrahama leh Sari hmang khan Pathian kha a inpuang a ni. Faro khanin Sari kha hmeltha a ti a, nupui a nei a, i Abrahama nupui ni tih hre si lo a, mahse zanah Pathian kha a hmang a inpuang a ni. A hmang a inpuang. Pathian kha a inpuang. Faro khan Pathian kha a ring phah ta em? Kan hre lo. A ring phah lo aniang. Pathian nung an be chhunzawm ta chuang lo. Chuan kan en leh chuanin Daniel-a hmangin Lal Nebukadnezara hnenah Pathian a inpuang a ni. Lal Nebukadnezara kha a lo chapo ta em em mai a, Daniel-a hmangin Pathian a inpuang a, mahse Lal Nebukadnezara kha chu Pathian a ring phah ta a ni. Thuthlung hlui kan en pawn Pathian hi a inpuang nasa khawp mai. Chuan kan en zel chuanin khawchhak mifingte hnenah khan Pathian a inpuang leh bawk. Kha khawchhak mifingte khanin Israel mi an ni lova, Israel mi an ni lova, tuna thuthlung hlui he Bible hi an nei lo mai thei. Amaherawh chu an thiamna leh an finna hmang khanin chhandamtu a lo piang ni tih kha an hre tlat mai a ni. An hnenah Pathian an puang. Chuvangin Buddhist pawh lo ni se, eng sakhua pawh lo ni se, eng mi pawh lo ni se, chhandam a nih theihna tur hian Pathian hian a nunah hian vawi eng zah nge a inpuang tih hi kan hre lo reng reng. Chuvangin Pathian hi a fair lo kan ti thei lo. Kristian chhungkua pawh piang mai la, Pathian hi kan hnenah vawi eng zat engemaw ni a rawn inpuang tawh kan ring thei chuang hleinem. Faro hnenah khan Israel fate kha salah an chhuah dawn khanin Faro hnenah khan Faro khan Pathian a rin theihna turin Pathian kha a inpuang nasa lutuk. Vawi sawm chuang thil mak ropui tak takin Pathian kha Faro hnenah khan a inpuang a ni. Mahse Faro khan Pathian a rin phah reng reng lo. A luhlul ngaiin a luhlul a la luhlul reng tho. Chuvangin Pathian hi a fair lo kan ti ngawt thei lo. Thil dang a awm lo, a rorel zawng zawng kan hriat loh avangin tih kha sawi ka duh bawk a. Chuanin Jona kha Ninevi khuaah chuan a zuk kal a, Pathian thu chu a sawi ta a, a puang chhuak ta a. Kan hna chu puang chhuah kha a ni. Amaherawhchu an thinlunga hnathawktu chu Pathian a ni. Kan tih tur tih mai kha kan hna a ni. Zuna khan a puang chhuak a, kan chhiar zel phei chuanin uluk takin tuna ka sawi ang hianin chang em emin a sawi pawh a rinawm lem loh. A tlan phah a nih a rinawm. Mahsengin an hriat chin chin kha Pathian mal a sawm a ni. A hril kha chu kan hna a ni a, a tih piang thar te chu Pathian hna a ni keini tih theih pakhat mah a awm lo. Pastor pawn kan ti thei lo, Kohhran upa pawn an ti thei lo, Evangelist pawn an ti thei lo. A tih piang thar chu Pathian hna a ni, Thlarau Thianghlim hnathawh a ni. Chuanin pakhat ka topic pel deuh hlengin ka rawn kal ang a, ka rilru a rawn lang pakhat awm leh chu, Pathian hi duh duh hunah hian mihring hi a piang thar thei lo tih lo hre bawk ru. Duh duh hunah hian kan piang thar thei lo reng reng. A chhan chu vawiin nia ka rilru put hmang leh naktua ka rilru put te, ka ril ka thinlung inhawng dan te hi a inang thei lo a ni. Tun nia Pathian thu ngaihthlak i duh chuan rawn kal la lo inkhawm rawh. Vawiin nia i thinlung a inhawng ang hian naktukah Pathian thu hi i pawm tawh lo mai thei. A chhan chu kan tih thei a awm lo a ni. Chuvangin, a nih leh engtin nge U Ball emaw Pastor Ball kan pian thar thei ang kan tih chuan, kan pian thar theih dan pakhat kawng awm chu thil pakhat a awm a. Pathian hi duh em em phawt mai la, engtik ni emaw chuan Thlarau Thianghlimin a rawn khawih ang che. Chu erawh chu kha duhna erawh kha chu i thlang thei a ni. Pathian duh erawh kha chu. Tawngtai fan fan te, Bible chhiar fan fan te kha chu ka ti thei a, Pathian thu kan theih tawpa kan hrilh chu kan ti thei a. Amaherawh chu kha kha chu keimahni duhna a nia, thlarauin mi rawn pawl erawh kha chu Pathian hna a ni. Hrethiam em? Ka sawi tum chu Pathian i duh em em phawt mai ila chuan kan lo piang thar mai dawn a ni. Pathian thu i duh em em phawt mai rawh. I peih lo chung pawn lo chhiar tang tang la, Pathian i thlang tang tang la, engtik ni emaw chuan Pathian chuan a lo khawih ngei ngei ang che tih hi ka ring ve tlat a ni. Chuanin John-a chuan Pathian thu a hrilh a, an lo piang thar ta a. An lo piang thar ta han ti mai ila, an insim a, an sual te inchhirin Pathian lam an hawi ta a ni. Chuanin a lawm chuang reng reng lo a ni kha chu. Chuvangin Mathaia bung 16 changkuah khan ka sawi tum tak chu vanram chahbi ka pe ang che ti. Hei kohhran te hi Pathianin vanram chahbi min pe a ni. Chu chu enge vanram chahbi chu ni ang aw te in lo ti mai thei a, thil dang ni lo, vanram chahbi chu he chanchin tha hi ni. He chanchin tha hi vanram chahbi chu a ni. Vanram kal theihna awm chhun ni Lal Isua hi. Chu hna chu Kohhrante Pathianin min pe a. Zona kha Pathian thu a sawi duh lova a tlan chhiat khan Pathianin midang a thlang nghal mai lo. Zona kha hriltir a duh a, Pathian a um zui char char a ni. Keini pawh hi chanchin tha kan hrilh loh chuan Pathianin he chanchin tha hrilh hna hi organisation dangah emaw midang hnen daih ah a zuk pe lo, Kohhran te hnenah min pe a ni tih kha ka rawn sawi duh leh bawk a ni. Chuanin chanchin tha hi Mathaia bungriat machina ka rawn chhiar tak kan en chuan Chanchin tha ka hril turin Pathianin a ti a, i Lal Isuan a ti a, a chah a. Amaherawhchu chanchin tha kha an hril nghal mai lo. Pathian Lal Isua khan lo nghak turin a ti a, an lo nghak a, Pentecost nia Thlarau Thianghlim a rawn thleng a. Thlarau Thianghlim rawn a rawn thleng chiah kha chanchin tha an hril nghal a ni. Mi tam tak an piang thar. Chutah chuan kan hmuh theih chu chanchin tha hril leh Thlarau Thianghlim hi an kal dun tih kan hmu thei a ni. Hrethiam maw? Chanchin tha hril leh Thlarau Thianghlim hi an kal dun. Helai mi pakhat ka rawn chhiar ange. Thirhkote bung khat chang riat a kan en chuan, Nimahsela Thlarau Thianghlim chu inchungah lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang ti chuan Jerusalem khua te, Judai leh Samari khaw tinah te kawlkin thleng pawhin ka thu hretute in ni ang a ti a. Chuvangin Kohhranin chanchin tha hril a ngaihsak loh chuan chu Kohhran chu Thlarau Thianghlim kaihhruai Kohhran a ni thei lovang tiin 2019 Sunday School, puitling Sunday School zirlai bu khan a rawn dah a ni. Ka rawn chhiar nawn liang. Kohhranin chanchin tha hril a ngaihsak loh chuan chu Kohhran chu Thlarau Thianghlim kaihhruai a ni thei lovang. He chanchin tha hi kan hril loh chuan Thlarau Thianghlim kaihhruai Kohhran kan ni thei lovang. Chanchin tha hril kan ngaih pawimawh loh hun a lo thleng chuan Kohhran tlukchhiat hun a hnai tawh tihna a nia. Miin Lal Isua chanchin tha Lal Isua a buaipui loh chuan thil dang a lo buaipui thin a. He chanchin tha kan buaipui loh chuan thil dang tam tak kan buaipui dawn a. Kohhran hi Thlarau Thianghlimna min kaihhruai loh chuan keimahni thiamna leh kan finna leh kan theihna leh kan chakna hmangin kan kaihhruai dawn tihna a nia. Chu chu thil hlauhawm tak a ni. Nihna kan inchunga hotu nih kan inchunga politics ten awm tak a rawn lut anga Kohhranah. Kohhran hma chu a thim viau ang. Chuvangin kan buaipui ber tur chu he Lal Isua Krista chanchin hi a ni. Kan hril zel tur a ni. Theihtawp kan chhuah tur a ni tih kha ni sela. Chuanin chanchin tha hi a hmasa berah chuan Kan chhungkua hian i tan ta ila, ai chhungkua tang in tan vek a nia thil reng reng hi. Chhungkua hian kan hril tur a ni. In thenkhatah chuan ka sawi a, bial kan rawn fang naah chhungkua chungchang vel te kha ka thiam ang tawkin ka la sawi a, ka sawi duh loh chhan hi pakhat a awm a chhungkua chungchang te pawh hi. Nge tih chuan nupui a la nei lo va en ti nga tih hi ka rilru hian a awm ve lo a nia, tlangval kan nia. Pastor pa sawi tur hian ka khek deuh hlek a. Amaherawhchu Pathian thu hi chhungkua atang kan sawi tur a ni. Niminah pawh upa te ah i testimony ropui tak kan ngaithla a, a pa'n thu tlem te a sawi kha a nun kawng kaihruaitu a ni tlat. Hei ka testimony tlem ka rawn sawi veng a, ka sawi tawh em ka hre lo Kohhranpuiah hian i ka pa hi mi tam takin in hriang a, Pathian Rawngbawl pawh a ni chuang lo a, chungtiang mi a ni chuang lem lo a. Amaherawhchu ka nuin min pai hlai hianin ka pa hianin bangah hian Lal Rawngbawla tih hi a lo ziak ni awm tur a ni. Vengah kha chuan mipa nge a nih hmeichhia tih kha kan hre thei lo va, kan piang hma kha chu. Chuvangin miin hei kei ka uma eng hi piang tawh a, mi mipa nge a nih dawn hmeichhia pawh a nih dawn kan hre hleinem an ti a. Mahse ka pa chuan a a pu hnung a zui dawn Lal Rawngbawla a ni ang tiin a lo sawi tlat a. Chu ka pa thusawi chu hei tun nia lo thleng dik ta anih chu. Kan tawng ka chhuak hi pawimawh hle mai. Kan tawng ka chhuak hi pawimawh hle mai. Nu leh pa te kan fimkhur a ngai khawp mai. Lal Isua chanchin tha kan sawi fo chuan chu chuan kan fate chungah malsawmna a rawn thlen dawn a ni. Chuanin a tawp lamah han hneih ta ila, chanchin tha thalai ho tanin thulawmawm deuh hlek sawi chi em ka hre lo a. Na kum lamah chuan mission trip te pawh awm hmel ni awm tur a nia. Hetiang te hi tih zel tur a ni. La tih tur a nia, hei ai nasa te pawn kan la ti nga. Kan pen chhuak tur a ni. Kan hnapui ber tur a ni. A chhan chu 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 kohhran din chhan a nih tlat vang a ni. Muchinah khanin sawi hmaih pakhat ka nei leh bawk a. Lal Isua kan innghat a nih chuan chu chu Lal Isua hna a ni a. In, in sak pahnih kha kan hmu a, in sak pahnih chungchang kha. Pakhat chu tiau chungah an sa a, pakhat chu lungpui chungah an sa a. Lungpui chu Lal Isua kha a ni mai a. Keini pawh kan kohhran hi Lal Isua Krista chunga sak kan ni a, kan ti nge. Chuvangin he chanchin tha hi kan hril zel tur a ni. A nih loh erawh chuanin khami tiau chunga in sang kha kan ni dawn a. Keimahni thiamna leh kan finna leh kan theihna hmanga kal kan tum chuan tiau chunga in sang kha kan ni dawn a. Thlipui a rawn tleh hunah kan tlu rup mai dawn a ni. Chuvangin he chanchin tha hril hi i ngaipawimawh zel ang u tih kha ni sela. Nia thalaite min ngaihtuah khawp mai a, nu leh pa te chu tuna tam tak te chu kan thalaite pawh hi ni sela tuna thu te chu thalaite chuan chance in la nei a, nu leh pa te tam zawk chu feh chhuakin Pathian thu kan sawi tawh lo mai thei. Kan sawi pawh rinawm tawh lo. Amaherawh chu kan tih theih tawk erawh chu Thalaite leh kan fate theihtawpa min support hi a ni. Min support hi kan mamawh hle mai. Heti laiah hian naupang Sunday School ah te hianin theihtawp kan chhuah tur a ni a, thalaiah te pawh. Nangni phei chu inpiang thar deuh vek tawh. Vanramah lawmman ropui tak dawng lo mai la, vanram ka chung kai ve hrim hrim tawh chu ka ring a, tam zawk hi chu a lo awm tawh viau a ni. Mahse engin kan ngaihtuah tur zawk chu sawlaia tuna rawn inkhawm ve lo ho saw a ni. Kan ngaihtuah tur chu anni ho ah sawnin theihtawp kan tha leh zung leh kan sum leh pai kan khawh ral tur a ni a. Sawng ho sawn rawn piang thar loh chuanin chanchin tha hril tuna ka sawi vak vak pawh hi chhan a awm vak dawn lo. Chuvangin kan lo inseng tam deuh a nih pawn naupangah leh thalaiah pawh hian chu chu kan inseng a tur tak a niin ka hria. Chu chu pawimawh hle a ni. Ti kha ni sela, umm, eng pawh chu ni sela, ti hian a tawp ka rawn khar ange. Lal Isua khan chanchin tha hril kha a ngai pawimawh em em a. Lal Isua hnungzuitu kan nih chuan chu chu kan ngai pawimawh ve em em tur a ni. Tih kha ni zawk rawh se. Kan tu sitel pan kan zat a mal min sawmsak rawh se. Amen. Aw, a ropui hle mai. Chanchin tha hrilh tih thupui hmangin Pathian thu pawimawh tak mai kan ngaithla thei a. Chuanin, China fair lo, Pathian hi fair lo tih a rawn sawi.